Kulu airport at chuan khualzin phur thlawna an hijack chu tumin passenger za somnga lai chuang an oma passenger ho chu manmo taka chukin an sahim nan an tlan chia an zinga hliam tur pakhat an kita chu police lamin thu zot fiin engwanga hliam tur big nge ani an zota an kit chuan ka van duaya lawm tia changin engma ashil thadu lova he khwalzin phur thlona hian engchia nge thleng hre turin thlariat liamta khan kan kir le don ani ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khongai ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama ka da boke like comment share lama in zoom lo shramang u thariat liamta chuan an kita lo langin al barakata trangin New Delhi lam chu apana aril tram ema wang chuan ei tur cha in flight attendant chhelo zet ne hai chuan aron pe a an kita chuan ne hai chu mel thalo ti nga le in adu chi tak vun rong aneya ne hai chu thlek wangwangin piang turanu atan a ot viau maya New Delhi an thlen nuwa chuan ne hai hna zanria eidu nang miang ti in an soma ne hai chuan a man lo thuwa changin an tho chole ngal tur thu an rila an kit po chuan nor lui big lovin ne hai chu a chiat lo ema wangin en thak zuya tumta ani zanania ne hai le a thian det chu tlapa kalin an kit chuan a hmuwa ne hai chuan min zui ruani mo tia ngai tu in an hosana an kit chuan zui zelin ne hai te chuan a kar chu a chia a an kit chuan ne hai chu ron bia in a thla ho theih thu an rila a thian te chuan lorem ti in an kit kara chuan an chuang veka ne hai chuan an kit a chu mi paler tak anga ngain komdan tok a thiama an kit chuan ne hai thian te chu thla ma sa in ne hai nen chi an chuang to a ne hai chuan zan khatata min chaya ni mo tia zotin an kit chuan ni love idu om lutuka chu wangjok chu ani tia changin ne hai chu an thla a ne hai po chuan an kita chu felti tranin instratu ringot angai tu lo ti chu a hria a an kita chuan ne hai chu IG lama zongin a follow nga la ne hai po chuan an kita chu follow back ve in anin kom chawa an kit chuan a zai ngai te a abiaka wang chuan ne hai po min ve tranin anin muzeu zewa a topa chuan zanri an kil dun ta ani ne hai chuan an kita chu ngai na so tle in anin zui do topa an kit chuan a mangai thu hrilin ne hai po chuan a du thu in alo chang ve a an pani chuan tlap lama kalin an lam duhna anin po to ema wang chuan ne hai chuan a apartment lama hruai ho in an kit chuan ne hai ngonga ser om chu a chan an zota ne hai chuan a tet laya a che chulna awanga serani thu an rila an kita chuan uite angmaya a chul ne lawang chuan ne ai ril ru chu ne in astra tuta nupa angmain hunan mang chhota ani ne hai le an kita chu nupa angmaya khosa in tharuk lai anin zui to a ne hai chuan a hna thok ve zelin an kita hi ala hrechiang bik lova ne hai chuan a rai thu hrilin an kit fa chu kar lova apaya an kit chu lom hle in kan no te lo piang tur chu ka duat viawang tia hrilin ne hai chu nupuya tan an soma ne hai po chuan lorem ti in nupa in siam chu an tumta ani ne hai le an kit chu lunch ei dunin misual pani hian an kita chu an ron zonga an kita chuan lo mu masa in sual mel tak pani te chu an bia a chumi te pani chuan an kita chu kuthlakin kan thil du min pevat lawani chuan kan thatang che ti in an wawa an kit chuan hlau hle in ne hai bula chuan akir le a ne hai chuan engwanga kuthak chenge an ni tia zotin an kit chuan kut an thak na chan chu an rila kumni liamta khan insurance company ya ka thok ve thina ani khat chu tluk le ding on ni man hu lunglu kan company ya an ron investa lunglu nei tu pa chu misual takania wangin keiman kalau boy
puya a lunglu chu kan hathok pakhat hian tlambo pui dain mo phurna zongzong chu ka chungah atla a lunglu nei tu pa chuan lunglu aya tluk le ding on ni min dil renga ka pek lo chuan tha a min vo bok nichina min ron mutu te kha anaute an ni khatia shrilin poisa ka nei si lova lunglu atang chi chu kabarul nan karuk mayanga yang ti in an shrila ne hai chuan lo khongai hle in ifa ka pai mek sia iba kan rul lo chuan kan chung ko tan a thalawang tia changin a chanchin chu an hrilve a kapa hian sum a chilve thinin poisa thap lampang a tuipui em a nikhat chu asum thap na lama be kan to ka kapa chu a mel ma ten ka phlumin keipo ka ngonga min kapa ma se dam chuakin flight attendant na hi ka thokta ani tia hrilin bifel lutuk an ni lo ve ve ti a chiang khop mai India Home Minister Mr. Sawisel chu lo langin Arab rama azina mi hauhsak omar chuan an kita soilung lu chu lo kolin pusani ala chuan laklu dan tur chu angai tu a omar chuan khwalzin phur thlona mangin la lut la tuma in an hralovang tia hrilin phone cover cheina ang dovin lunglu chu an da a sim card manga lunglu omna chin a hriat zel tur thu chu an hrila suitcase chunga da in suitcase chu digit ruk code manga lock ania azat ve chu omaran a hria a azat ve dang le chu sayela hian a hrebok lunglu chu dam phalova tol turani awang chuan film kur hle in Sawisel chuan amirin berken tir atuma India rama ala lu theani chuan mi hauhsak ani don ti chu in hrathiamin a lunglu hi an kit chuan lo hreve in ruk chu atum ve bok pusayela lunglu chin chang lo hreve a hnuai an hathok pakhat le an kit chu in mu in an kit chuan a pu lunglu a ruk tur thu hrilin thopui tur chuan an soma pakhat po chuan lo rem ti in an pu te thil tum le ti dan tur chu hril vekin lunglu chu phone cover cheina anga an man tur thu hrilin sim card manga a omna chin an hriat reng tur thu an hrila an kit hne na chuan irudu ani chuan thlona a an thlolain signal a om lovanga lunglu ruk nana ti chi berang tia hrilin lunglu an thlopui hun tur le adar card chu an hrila an kit chuan ruah manna anei tranta ani an kita chuan ne hai chu damdo ina hruain anin check apa an nau te po thlani laia upa ni ve to in ne hai chu a hlim viau maya nau te lo piang huna a hak tur thomno chu enin an kit chuan call adonga speaker onin ne hai chuan a hra thei veka lunglu nei tu pa nau te chuan ron bia in iba ipelawani chuan nang le ibial nu kan thatang tia ron vovin an kit chuan min en thlareng ani mo tia ngai tu in ne hai chu atlan chiat pui nga la misual ho chuan ron muhmanin an kit chu an soi sa hrepa ne hai po chu apuma petin anaw te chu a chiat pha a ne hai chu damdo ina an kit chuan hruai ngal vatin misual ho chuan an kit a chu an ron khol le a lunglu kol tu an hriat thu ron hrilin thlona manga tol an tum thu chu an ron hrila thlona ming le akal tumna chu ron hrilin ne hai chuan kan thlona ani chu hetiang reng chuan itan le katan a thalawang lunglu chu kan rodone tia hnemin an kit nen chuan lunglu ru kan tum ta ani thlona chu thok chuak turin a in pe to a an kit chuan suitcase honna tur ko zat ve chu pakhat wang khan nei thein suitcase keng tu thalak ni thei tur pakhat thon chu enin ne hai chu an entira an pani chuan zong halin an hulok thei bik lova thlona chu thlok chuakin ne hai nen an che fu ani chuan an kit hi a him thei don ani thlona chu thlok chuakin an kit chuan lunglu chu ruk nge atuma akeng tu dik tak a hriat mai lo awang chuan amit len ruain arin hel zong chu a zong kual renga ne hai hne na chuan lunglu keng tu chuan engma a eidon lawani ti a hrilin ne hai chu zon chua tir an tuma ne hai chuan lunglu keng tu hrebik lovin an kit soi chu avong renga ei tur chu semin mi pakhat chuan a ei ve du lova ne hai chuan lunglu keng tu ani ti hrangalin an kit chu an signala ei tur chu ti bua in lunglu keng tu silfen chu a hu nuala bathroom lu tura thovin an kit chuan chet lak atum hala lunglu omna lam chu panin an be sei lo thil a thlengta
mai tuam pathum ron ding thutin thlona an hijack thu chu an ron puanga mitin chu ommai mai tura hrilin flight marshal an zonga marshal chuan aban lo pharin an tron hala an mani beitum tu te chu tukzal nga zelin an kit ruwa manna akhol khamta ani bermai mai tuam ho chuan thlona chuang te phone chu lakhom vekin an soi khom veka tal chu atum anom chuan an tha ngal tur thu puangin neha I chu an hruaya pilot betura hrilin neha I chuan a bengal vata kulu tan in atang mek adila an chualo chuan an mi hrente chu amal te te an tha tur thu hrilin neha I tanga an tha tran tur thu chu pilot an hrila pilot chuan thu nei tu te bengalin an thlona chu hruai koi ani thu an thlena mai tuam pathum te ngiat thu chu thlen ngalin sarkar lampo an boi ngal khop mai bagat chu apu chuan ron kholin thlona an hruai koya thlona trumna I hriat vele lunglu ron langalang chetia hrilin bagat hian apu thu chu zom atum bok an kit chuan lunglu ruk chu tum ve rengin asma ne yang chuan lem an changa mai tuam ho hne na chuan adam doi amamo thu hrilin a bek omna lama chuan kal an dila mai tuam ho chuan lo phal ve main an kit chuan lunglu omna chu azong ngal vata lunglu omna phone chu mu in lak atum lain mai tuam pakhat chuan aron muwa boxa hian enge om tia ron zotin an kit chuan kanu in min pek katana hlutakti in an changa mai tuam pa chuan ring hlelin an kit chu ahnara asilain achupopa ahnar chu thi ngalin asit lama akir le a neha I chuan boipui ngalin an kit chuan lunglu chu nangman lo rumai roti in neha I chu an hrila neha I chuan ngam chi lovin an kit chu athisen achu an sat ema wangin bathroom lama kal mai tuam ho chu an dil saka mai tuam ho chuan lo phalin neha I chuan a en kol topa an kit chuan lunglu omna phone kha engpo thleng don se iron lak anga yang tia hrilin thinrim dovin an bia a neha I chuan an kit mi zia dangta chu makti in a hlautrana an kit du danang chuan khosak mai atum bok kulu prisoner chuan adila chu tangin parvesa chuan ala chuaka passenger ho thlenna manangai ti chu hrathiamin parvesa chu aphur lutuk lova adila le passenger ho anin thlen vele adila le mai tuam ho chu ka hlumhal vek turin anaute chu thu apeve bok parvesa chuan minute somni nuwa thlona aron trumdon ti hria in anlo in buat saina sa viau maya mai tuam ho nen chuan in bia in adil le passenger te in thleng dan tur chu an soya neha ipon mai tuam pakhat chu lo be buain an kit chuan hunrem chang alo chu vata lunglu chu zong ngalin lunglu an dana phone chu a hmuwa langal vatin mai tuam ho le parvesa te po an la in be buai viau maya parvesa chuan passenger ho an su kim ma chu adila an pek lo tur thu hrilin mitang chu azalen vel chu alo tum bik lova an kit pon lunglu chu muto in sim card chu an thlaka asi da kira tum lai chuan mai tuam pakhat hian ron mu in enge ati an zota a phone chu sakin anin suala an kit chuan olsam te ne in mai tuam dang chuan an ron muwa an kit chu soisa hrepin bathroom a chuan an khunga flight marshal kha lo tal chuakin silai chu achar ngal vata mai tuam ho chu ka phlum vekin pilot ne na chuan an him to thu an hrila passenger ho chu tong thamuanin bathroom chu an endika an kit chu mu I ataksa mai tuam ho chuan bom an lo kama police lam chuan passenger chu him takala chuak vekin neha ipo chu alom view maya pusayela chuan media ma thulo soin thlona hruai bo tu te an thi vek thu soin mai tuam ho an tha vek thu chu an reporta an kit ero hlo chamin bom awang chuan atal boi viau maya bom su thiam de chuan ron chan tumin an kita taksa an bom kam chu suit an tuma an boilai chuan an kita taksa bom chu alem ti hre chuakin bom su thiam ho chuan an pute an hril ngal vata an kit chuan phone chu charin a beka a khung hala thlona chu chuasan ve in lunglu awang chuan a hlim viau maya a bek chu ken sakan tumpon phalo tlatin airport a chuan lunglu chu midang kuta a hlana an kit chuan a boina chu a chingfela ngai na hlim viau maya tuna chuan a him theidon ni in alang bok
parvesa chuan anaute chu bia in mai tuam ho ruang chu la chuak vek turin an hrila anaute chuan eng ruang ma an hmu lo thua changin parvesa lu a hai tranta thona thil thleng dik tak chu hriat chuat tumin passenger ho chu tuma an ho ala phal lova airport chu khartir ngalin mai tuam ho bodan chu makati viau maya flight marshal mu adu thu soin an flight marshal dik tak chu banu ni in thona khan alo mu hil char chara mai tuam ho che na po engma lo hreve lovin passenger ho chuan an zalen dona an kai tho chopa parvesa chuan zona zo tin banu chuan engma a hriat lo thu in a changa parvesa po chuan ti vak ngai na hrelovin engwangin nge adera thlona chu an hijack hriat chu atum viau maya passenger ho chu khungkhom vekin thudik a hriat ma chu chuizel atum bok parvesa chuan anaute hna airport chu san an omle omlo zotin anaute chuan fake marshal ni theih turang chuak a om thu an hrila parvesa chuan engwanga thlona hi hijack der nge an ni chu hriat thiam har ti hle in lunglu chungchang kha ala hreve lova passenger zinga hian thlona hijack tu te chu an om ve ti hrema se han chui vak ngaina a hrelova bathroom a an hmu an kit chu thu zo fi atum bok bagathi an kit thunun tu misual boss lo ni rengin lunglu chu an endiktira a lemani ti hrechuakin an kit nen a chuan lunglu tak tak omna chu an zota an kit chuan a hriat big lo thua changin lunglu tak zok omna tur chu angai tu a ama bum tu tur tu ma a hriat lawa wang chuan boi hle in an kit chu ne hai chuan bathroom aram mu in a ko ngala lunglu a mulawani chuan bagatan a that don ti an kit hian a in bok an kit chuan ne hai chu lunglu tak zok an ruk lo thu hrilin an lunglu ruk chu alemani thu an hrila ama phiaru tu an om thu hrilin ne hai chuan mak ati viau maya an kit chu thinrimin ne hai chu an reka a hmangai lo thu hrilin ne hai chu a man tangkai thu an hrila ifa pai po kha karua manna a chiate ni khatia hrilin dar thalang chu atukhumin atautira ne hai chu chu asanin ne hai chu chim om tak khian an zong mong chat nuya ne hai hian thuruk lo nei ve in kan thlir ho le don ani ne hai le an kit an beilai khan ne hai chu apuma an khika a phone chu thlawin a unau pa chu a khola sudan su chuan kholo pikin misual le an kit in biak na chu alo ngai thla a voice chu recording an kit le misual pakhat in biak na chu ne hai a thon ngala ne hai chuan an kit chu ring hlelin a zui ruwa ama ron ti boi tu te chu an kit thian te an ni hre chuakin an kit chuan bial nu anei ti a hria a ami pa mangai ber chuan a hmang tangkai mai ti a hriat nu chuan ne hai chu lungai hle in a ril ru ana viau maya ni khohrelo watlu in a ril ru chu a siam fela phubalak duhna thinlung pu in ama rai tu a hmangai an kit chu talboi tir atuma a unau pa chu mu in an kit thil tum chu a hril veka thona chuan fing taka an che dan tur chu relin thona chu an hruai koya a unau pa le a thian tha te puina in ne hai hian lunglu tluk le ding on ni man khu chu an kit laka phubalak nan aru chuak ta ani parvesa chuan thona chuang ho chu amal te te a komin hriat bel anei theilo viau maya flight marshal dik tak zok chu komin engtika trange imuthil ti in an zota flight marshal chuan ne ha in turin peka trang khan kamu hil ngal ti a hrilin parves chuan ne ha chu an kom le a ne ha chuan in tur kan semzi alom ti a changin parves chuan fin fiana engma a mu theilova midang chu komzelin a thin chelur to a ne hai tho puite chu komvekin parves a hian engma a hriat bel lova a kom ho chuan an kit chu awa chungun thu parves chu hrilvekin parves pon a ring hel trana an kit an soiveka wang chuan eng thuruk chi nge om hailan atum bok parves chuan atira kan muang khan an kit chu komin an kit chuan thlona hijack tu ani lo thu hrilin lunglu chungchang chu a hril veka parves chuan thil ni dan chu hra chuakin lunglu ruk an tuma wanga thlona hijack der tu te chu tu tenge an ni hrelo ma se ne hai chu a ring hlel trana ne hai chu ring hlel viau ma se fin fiana engma anei lawa wang chuan ti theih pakhat ma anei lovin ne hai chu komle antuma ne
neha I chuan pusan yela chu kholin thlona chungchang vel chu an soipuya ilunglu hi iron ngai venzui ani chuan dan lawalak lu itum lunglu hi media hna imol phaunan katlang zarang ti in an vawa neha I chuan parves chu va mule in finfiana tel lo chuan aman theilo ti chu a in trave a parves chuan flight marshal kha engwanga intur pe masange ini tia zotin neha I chuan abulami khan alam masabera ka peveta alom tia changin parves chuan thlona a lunglu rutu ani ti hrema se finfiana pakhat ma anei lova an kit pon neha I chuan a bumlet ti in thrathiam ve to in ti theih anei chuang lova nula chhelo zet va bumin atopa ama atal buai ani bermai pusan yela chuan parves chu khola rampia in thlona chuang takha chu vek toro adera hijack poni se nunna chan an omlova alom omalom tia ron shrilin neha I vona awang khan a hlau thonga parves hnena chuan ami hrente chu vek tura shrilin media hnena engma atlang zar lo tur chuan an shrila parves chuan thilni dan chu hrathiam ma se neha I chu rin hlelwangin aman theilova thu dikhailan tum viau ma se an puta thu an hil thei big lo ani neha ile an kit chu in mu in an kit chuan lunglu omna chu an zota neha I chuan a hriat lo thua changin anin hialai chuan bagat le anaute chuan an kit chu an ron hruai thanga neha ile midang ho chu an zalen ta ani neha I chuan ruah mana fel fai tak nein lunglu aru chuaka parves chuan ring hlel ma se fiana tel lo chuan aman thei big lova neha I chuan mi pathalo tongin a hauhsak pha ta ani pusan yela chuan an kit te chu chui thlengin lunglu avangin a soi sahrepa an kit chuan a cholo lanu bumin atopa a chechia a neha I chuan nun bultran le in sum anga to sia an kit chu va muin an kit chuan min bum thiam khop me tia hrilin neha I chuan a kalsana meichhia mi pa in an bum fing to chin hi chu an fing ani bermai